Khan lo in en lo lo in en reng rawh aw video nih saw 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 a pai ti em saw lai pa saw thlalak heng aw hetah kan in sawn leh reng a aw tian tikhan aw in hmu thei em hei i hmui hmul te hi i hmu em i hmui hmul kha i hmu em An maw? A nuam em? Nuam em ka rawh. Kan chhiat ta em em a. Hei a chung hi en chhin teh eng e? Hei ai tawh hi chuan nalh lo deuh mai thei a, in rawn dan dan ni mai. Helai te hi tlem lo la nei tih hi helai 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 a sang deuh in e helai rawn phur teh hi maw chuan a bag kha lo rin sak teh aw lang vak lovin Te zo tep tawh aw. Rawn fel tak em engtia rin hetin line siam khan maw. Hei helai he lamah nge he lamah? He lamah hian. A ngil phei tawp in nge? A kual ve deuh in. Helai helai hian aw tin. Blade chuan ziah sak duh lo aw. Hei mamawh em hetiang hawi chhin teh aw. Hmel thatna ania maw hei hi maw hmel thatna kan pawh an hnawih nga a lum i ti em lum a ti tawh lutuk a hei dak rawh le dak la aw hei kan phelh tawh ang aw. Hei maw hmel tha em en lawk ang han en chiang lawk ang aw. Le han en chiang teh hmel tha i ti em? Tha kan la lawk ang vawikhat aw tihian lo che miah lo la in post rawh le. You are so sweet, I like your style. I like your smile.